Pasalṭha Hrangthangpuia, Bung sawmpathumna, Ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi. Hrangthangpuia te ho chuan Lalkhar chhina te liam thlakna Lalin kawm hnuai dai lam atang chuan an hnu chu an chhui thla zar zar a. An thlang kawr ruam ngaw chu pawh thlain hnu chuan khawchhak lam hawiin kawr ral a kan a. Hnu an thup loh danah an hmanhmawh hle a ni tih hai rual a ni lo. Ngawi rengin hnu chu an chhui zui nghal par par a. Eng emaw chen mual mar tha laiah an hnuchhui lai chu kal zelin eng emaw chen hnuah an awmna mual nak pek zelah a inher thla hret hret a. Leipui fing chen an chhui leh hnu chuan kawr kanin an piah mual lian vak lo chu an vang tan leh a. Chuta tang chuan an hnuchhui lai chuan khawchhak lam ding taka pan zelin lui lian vak lo pakhat hi an thleng a. Chulai hmunah chuan inphih harh zawkin tuite chu an han inkhawlh khawlh a. Ni a tlang san deuh tawh avang leh zan lama tal chau hrep an nih miau avangin an ti deuh nghulh hlawm a. Chutia tuite an inah an han inphih harh takah chuan an hah a dam sawng sawng mai. Reilote thawk lak zawk pah a an tawi muang hlek tih loh, muang chang lovin chulai hmun atang chuan an kal leh nghal par par a. An hnuchhui chu an awmna lui kam atang chuan chhim thlang lam zawngin vau kamah inher thla hret hretin an hma zawn mual inkhawh kham zui nak pekah chuan a kal zel a. Chulai hmunah chuan eng emaw chen kal leh par parin tlangzawl lamah an inthen chho leh hret hret a. Kar lovah tlangzawl chuang chhuakin hnu chu mual sahmul thenah a kal zel a, chulai mual eng emaw chenah chhimthlang lam hawia vang tan lehin awi tlan deuh iu euah chuan a liam thla leh a. Chuta tang chuan an hma zawn ngaw duk thim ruih lam chu an hnuchhui chuan a pan ding nalh a. Muangchang lova kal nghal par parin chulai ngaw chhung an han lut chu chhur a rual rual thing ngir khupin hrui zam te lah an thlur sung mai bawk a, thing leh mau hmun tin maiah arsi ek a kai thet thun mai bawk. A ngaw a chhah that bakah ni zungin a chhun tlang zo lo a ni tih hriat takin a thim deuh khup a, a hnawng churh mai bawk. Fimkhur taka kal zelin Chulai ngawpui chhung an pel tep tawh tia an hnuchhui chu an hloh ta tlat mai. A bul atangin an han chhui leh thin. An hnuchhui chuan a pan lam tur awm chu an hre thei ta tlat lo mai a. Umm, helai hi an kalna hnu chu a ni ngei mai a, Mahse, an hnu hi a chiri deuh tlat tawh mai. Kawla, khut atang khan Sawia nen khan han bih tha leh deuh teh u. Vunglaia nan tih chuan Kawla leh Sawilaia pawh inher vutin an kalna hnu eng emaw chen atang chuan uluk takin an han chhui tha leh a. Mahse, an hnuchhui chu chulai hmunah chuan a tawp tlat mai si. A ngaihna an hre lo tlang hle a ni. Kawng dawm meva ding khawm thapin Hrangthangpuia chuan rum deuh nghut a. Helai hmun a tawp ringawt tur chu a ni lo. Khawiah emaw chuan kal nan nei ngei tur a ni. Renga, Vunglai, lo kal teh u. Kan kalna hnu eng emaw chenah khan let leh vang vang ila, han chhui tha leh ngat teh ang u. Han ti deuh bul bulin Vunglaia leh Renga te nen chuan hnung lamah an let leh vang vang a. An kalna hnu eng emaw chen atang chuan hnu chu uluk takin an chhui tha leh ta a. Uluk taka an han chhui leh ngial pawhin hnu chu a ngaiah bawk chuan a tawp leh hmak bawk si. Mak an tiin a ngaihna an hre lo hle tawh a ni. Chutah Hrangthangpuia chu han rum nghutin, Umm, kan heti takah chuan hei, a la hma tho bawk a, ngaw chhung hi kan dap chhuak vek ang. Khawi laiah emaw chuan an kalna a awm ngei ang. An tih ram deuh hmuk chuan hmanhmawh takin chulai ngawpui chhung chu an phek dap ta ngawt a. Chutih lai mekin Valupa Denga te ho pawh an buai zak zak hle a. Nunau tlan darh te leh mahni nun hluta inpe val rual te chu Laltualah khalh khawm vekin Valupa Denga chu an au lauh lauh a, Khaile, naute u, eng pawh ni se, kan mi tha te lu hi han la vek phawt mai ila. Kan thiante nghah pahin eng emaw chen kan la awm rih a ngai dawn a ni. An tih chuan an naute ho chu che chhuak nghal sap sapin an mitha te lu chu an laksak ta nghauh nghauh a. An naute hovin an tih tur an tih zawh chuan Laltuala an khalhkhawm hote hnenah ti hian Val Upa Denga chuan thu an sawi leh a. Umm, Khaile, Neidawn khua teh u, ngun takin ka thusawi hi lo ngaithla rawh u le. Zopui khua hi khawnun rawng leh sual tak kan ni bik lo va. Mahni nun hluta inpe te leh mi tlawm tawh bei zui mai chi kan ni hek lo. A pawnga takin mi kan ti hmasa ngawt ngai bawk hek lo. Tunah pawh tumah sal atan kan kawi haw dawn lo cheu a. Mahse inkhua erawh chu hei luah zui tlak a ni lo tih a chiang hle tawh a. Awm zui zelna tlak a nih tawh dawn lo avang hian lal dang inbelh mai a ngai dawn a ni. Chu erawh in duhthlanna a ni e. Tiin thil awmzia chu an sawi charh charh a. Chutah val upa lam lek lek pakhat hi rawn ding chhuakin Ka pu, thil pakhat chauh ka sawi ve, i rem ti em? Tiin Val Upa Denga chu thusawi an dil a. Val Upa Denga pawh han nui sukin buk deuh nghut pah hian, E Nava, i duh chu han sawi ta poh che, ti a lo chhang sam etin, chu pa chuan, Pasaltha, ka lawm e, an ti thawp sat a. Chutah chhing diar diar chunga khuh deuh kharh kharh pah hian, Pasaltha, i thusawi zawng zawng kha thu dik vek a ni. Kei hian Zopui khua chu ka hre chiang viauin ka hria. Kei hi Pasaltha za duh a kawite zinga mi ka ni a. Lalropui leh Ngilnei Zaliana zah ngaihna avang chauha vawiin la dam thleng hi ka ni. Khang hun lai pawh khan duh chuan ka thianpa Rothanga nen khan min ti hlum thei reng a. Mahse, a zah ngaihna avang chauhin kan nun min zuahsak a, tun hi kan thleng ta a ni. Chuvangin tunah pawh hian kan khua hi awmna tlak a ni tawh lo tih a chiang tawh a. Khaw dang lal kan bel dawn rau rau a nih chuan Zopui lal belh hi kei chuan ka thlang e. Lal chapo leh duham Mahni neih bak uma midangte kuta sahrang hmuh len ching. Tiang lal khua leh tuia awm reng hi ka kham tak zet tawh reng a ni. Kan khua in rawn run ta pawh hi kei chuan ka lawm zawmah a. A chhan chu mi chapo leh duham te rorelna tih tawp a nih dawn miau avangin. Tiin thil awmzia an sawi dap dap a. Midangte pawhin a thusawi chu an pawmpui hle a ni tih hriat takin ni e, chu chu thu dik a ni tiin an lo phun mur mur a. Chutah Val Upa Denga chuan a ban phar chhuakin, Chu erawh in duhthlanna a ni e, tiin an au leh love a. Chutih laiin Zopui lamah pawh Lalzaliana leh a upate chu an pasalthate chin ngaichangin an thu thap a. An thil tih lai mekah chuan hlawhtlingin hnehna nopui an dawm thei angem? Nge a tlawm zawkah tangin lungngaihna leh ṭahna in an khua chu a tuam zawk dawn? Chung thil ngaihtuah chung chuan an thu ngawi ṭhap hlawm a. Vaibel an pak talh talh mai. Rum nghut pah a vaibel ek khawn thlak karh karh pah hian Lalzaliana chuan chil an lem khul a. Umm. Kan pasal ṭha te ralram kal chu rawn hlawhtling tak maw? Hnehna changin kan Zopui tlang hi rawn kai tak ang maw aw? Tu khawkhah lah chuan an chin kan hre eih si lo a le. An tih charh charh chuan a tuibur hmuam chhuat awnga pik puat pah hian Upamin Lawta chuan, E Lalpa, kan pasal tha te chu hnehna changin an rawn kir ngei ka ring tlat a ni. An chhuah ni zana ka mang reng mai kha a fuh em mai. Han ti bul bulin, Eheu, eng lampang nge ni, Sanghnei pa? Upa Khuanga chuan a lo ti vat a, Nia, chutianga mang tha chu hriat a chak awm chu le, han sawi tak rawh, tiin midang pawhin an lo nawr ve sek sek a. Lalzaliana meuh pawh a phur sur sur hle mai. Mawnghun that sat sat pah hian Upa Lawta chu an hnaih deuh hrut hrut a. Chutah Upa Lawta chuan a aw han thian kharh kharhin a mumang chu ti hian an sawi ta a. Tlang chung zawl theng thaw nuam takah hian ka lo awm a. A hmun hma lah khaw thar din nana duhthusam a tha hi a ni hawt a. A velin tlang lian pui pui hian a hual chhuak pap bawk a. A vel kawr ruamah te chuan tui a luang ri hum hum mai bawk. A boruak lah a nuam hle mai bawk si nen. Khatiang taka hmun nuam leh ram tha kha a taka awm thei tak maw? Han ti hmasa te te in chil an lem deuh khawlh a. Lalzaliana leh upa dangte chuan ngaihnawm ti tak hian Ang phuau chungin an lo ngaithla dauh dauh a. Chutah Upa Lawta chuan sawi zawm lehin, Chutia ka awmna ram vel hmuhnawm ti taka ka thlir kual lai chuan Muvan lai lian zet mai hi rul lian tak pu chungin a rawn thlawk luap luap a. Ka awmna zawn a rawn thlen ve leh a rul put chu ka bulah a rawn thlak ta a. Chu rul chu rul ngan hi a lo ni reng mai a, a mak ang reng hle a ni. Chutiang te a nih avang chuan Neihdawn khua te chu kan pasal tha te chuan an hneh dawn niin ka ring ta riau mai a. Ka mumang kha a entirna niin ka hre tlat mai ka ti kei zawng. An tih chuar chuar chuan Vaibel pak talh talh pah a hnar khu chhuah hlat hlat chung hian Upa Khaia chuan, Eheu chu Sanghnei pa, I mang chuan awmzia a va nei mai hmel ve le. Keipawh kan pasal tha te chuan hnehna an chan ka va ring em. Hnehna changin ral lu kan hrang lam ngei dawn a ang e. Khai, Lalpa, lungzur hauh suh. Khua vangte fa chuam pasal tha Hrangthanga tupa, Hrangthangpuia kan nei a. Chu a chhapah a thiante pahnih Kawla leh Vunglaia an la awm leh nghal. Kan pasaltha Vawmkapa leh Zikliana te kaihhruaina hnuaia khawsa tur an la ni leh zel bawk nen. Anni pahnih hi kan pasaltha te an ni na vang vang hian hmuh that hi an har em mai pawh a. A nihna takah chuan khaw dang pasaltha te lakah pawh an diau bik hauh lo a nia aw. Tiin thil awmzia chu an sawi charh charh a. Umm, nia. Eng pawh ni se kan pasal tha te chu hlawhtling turah ngai phawt ang. Tun atanga rei lo te ah lam kal rawn thlengin an chin te pawh hre thuai tawh turah in ngai phawt ang. A, a thu hrimah enga ti nge ni? Tukin a taka Ruma pa hi a rawn lan har viau mai le. Ani ber a tel loh hi zawngin khuang lova chai ang lek chauh hi kan ni mai a, an tih zawm zat a. Chutih lai tak chuan Ruma pa chu rawn lang ve chiahin, E khai, e khai, ka lo thleng e, ka lo thleng e. Tukin chu a, kan tum a fuh lo deuh nge ni dawn? Kan sepui lah chu a hel deuh tlat mai leh nghal a. Ruma nuin khawih ngam hek lo le. Ka buaipui a talangin ka rawn tlai phah ta a nih hi maw? An ti lut nghal bawrh bawrh a. Lalnu Ngurliani chuan, Aw aw aw, chutiang chu a lo ni maw? A va han zia lo thin em? Nia. Sepui hel laklawh hi chu hmeichhe awm nem tana han nawr luih ngam ngawt chi ni hek lo. Hawi, i buai si. I rawn tlai manah ka tuibur al hi han hmuam ngawt mai tawh. Tih pah chuan a tuibur chu Ruma pa kutah an bel sawt sawt a. Nuih vur vur pah hian Ruma pa chuan tuibur chu han hmuam pukin, E, Lalnu tuibur nge nge, a al tui thin teh e. Kam che tleuh nan chuan a tluk a awm chuang lo ve. Ruma nu tuibur ve zawng. A al tha tih pawh hi Sangtuala nu kel pate zun pawh a tluk lo lam a ni. An tih lung lung chuan midang chu an lo thum hak a. Khaih khaih khai Ruma pa thin tak hi chu aw, mi hi i fak ta luam thin a, a lawmawm viau rualin a zahthlak thin mang e. Ruma nu tuibur al that zia te chu tlang hriat alawm. Keini tuibur te zawng ngaihruatin lunglen a hril chang chang tih ang lek fang alawm. Lalnu Ngurliani chuan a lo ti let vat a. Chutah eng eng emaw sawiin an phul zui hlut hlawm a. Chutia eng eng emaw sawia an phul hlut lai chuan Lal ina luh rawn dil thawm avang chuan an titi lai chu tawp chatin, He khai, lo lut tawh u. Zaliana chuan an ti dam thlap a. Chutah luh ka pui chu rawn ri deuh rakin pasal tha tih hriat tak pahnih hi chauh hmel tak hian an rawn lut hlawl mai. Mak tih hmel deuh tak hian Lal Zaliana chuan, Eh, kha, tute nge maw in nih a? Khawi khaw tui liak nge in nih? In chauh hmel hle lehnghal. Hei, he lamah hian mawng rawn hung ve rawh u. Tiin a lo chhawn nghal sawt sawt a. Vunga, kan mikhual te kha hahzu han zuk tak rawh. Tikhan han thu thlan dai phawt se la. Nakin lama an lo kal chhan chu an sawi aniang chu. An tih zawm zat a. Tlangau Vunga pawh tho tharin chair bel chu an kai buk a. No lengah chuan thli chhuakin an mikhualte pahnih chu an pe nghal thuai a. An hah a dam khat ta maw? tia. Pakhat zawk chuan an kal chhan chu ti hian a sawi ta a, Lalpa, keini hi khawchhak lama awm, leisen tlang thuttu Lalrivunga khua leh tuite kan ni e. Kan lo kal chhan chu hei hi a ni. Chhak pawi hovin kan khua chu min bei chiam mai a, theihtawpin lo tang ve bawk mah ila kan tang zo ngang si lo va. Mi eng emaw zatin nun kan chan phah reng a. Tunah hian kan Lalpa hovin mi eng emaw zatin kan thenawm khua Ngalzawl kan pan tawp mai a. Chuvangin kan Lal Rivunga leh Ngalzawl Lal Lianthanga chuan i puihna an rawn dil ngawt mai a ni. Tin kan Lalpa Rivunga chuan Zopui Lal ngilnei leh dikna ngaina mi mahni unaute lainatna ngah tak Lal Zaliana chuan khawngaihin Leisen tlang hi min lak let pui leh hram rawh se. Lawmman pek tur erawh ka nei lo. Amaherawh chu ka sial lam dar hi ka lawm thusawi nan ni lovin a tana ka rinawmzia entir nan ka pe ang tiin thu min thla a ni, Lalpa. Tiin an kal chhan chu an sawi dap dap a. Thil awmzia an hriat chuan Lal leh upa te chu an ngawi thap mai. Tawng hmasa nih a ngaihdan sawi hmasatu nih chu an hreh tlang deuh nge ni dawn? An inmelh tawn zak zak hlawm a. Lalzaidam leh nunnem, buaina aia remna duh mi, a thlahtute ang thova mahni unaute thlavang hauhna tak Lalzaliana ngeng a chhun ta hle mai. A vaibel chu la kai sat satin an pak talh talh a. Umm. Eng pawh ni se kan lo inngaihtuah ve anga, kan pasal tha te pawh kan lo rawn ve ang e. Chutia kan unau ten mang ang taka mi an tah awh si chuan, keinin kut kuangkuah lo thlir liam ngawt mai pawh chu thil dik ber pawh ni lo chuan. A thu hrimah kan pawite ho chu an lo pawng leh ta ni maw? An hrum zial a ṭham her sawk a, ṭiau ral a hnuh kai vawn vawn chin nih chu le. An ti ram deuh hmuk a. Chung pasalṭha pahnihte chuan buk nghat nghat pah hian, E Lalpa, eng pawh ni se, hei, kan thangna rei tawh bawk a, zan pawh riak lovin kan kal leh nghal mai ang e. Kawng laka kan ei tur Fangfai leh chiseh i lo min pek theih chuan kan lawm hle ang. An tih leh takah chuan chelhmi nia an hriat loh avangin Lalnu Ngurliani chuan fai rela fangfai thahnem tak chu ṭham chhuakin an kawl zalah a thun sak a, chi leh hmarcha bakah sarep eng emaw zat pe tel bawkin lawmthu sawi mawlh mawlh chung chuan chung pasalṭha pahnihte chu hmanhmawh takin an kal leh ta vang vang a. Chutih lai mekin Hrangthangpuia te pawh an awmna ngawpui chhung vel an dap fe hnu pawhin Lalkhar chhina te ho hnu chu an hmu hlei thei tlat lo mai a, an vir buai chhungin ni pawh a her bawi tawh mai. Phiangsen chuan kan hmel ho mai mai chu khawiah tak kal ni maw? Kawla chuan an ti deuh bul bul a. Kan neih dawn Lalngum khak pa chu a tirah an tawng huai teh nen. Baklenga an tlan chhiat leh si chu le. Vunglaia pawh chuan a lo ti ve nang nang a. Chutia a ngaihna hre lo taka an awm khawm thap lai chuan kan inpaih thawl lawk ange tih pahin Hrangthangpuia chu an thlang lungpui lian tak tak awmna hmunah chuan a chhuk thla nghal vut a. Muangchang a kun thla deuh kut kutin hnu chu a melh thla pah zel bawk a. A hma zawn lung leh lung inkara a lut tur chu lei nala mawng sawh dawp khawp chuan a tawlh thlu zui zawt a. Phun bul bul chunga a thawh leh dawn lai tak chuan a tawlh thlukna avanga a ke in hnahthel a hnawl faiah chuan hnu a hmu ta tlat mai le. Rang takin hnahthel hnuai chu uluk taka hai fai chung chuan a bih zui nghal zar zar a. Beisei lo taka hnu chu hmu thla zelin Hniak chuan an hma zawn chhim thlang hawi zawnga mual inkhawh kham zui lam chu a tin zawn vah mai bawk. Vunglai, Kawla, in vai khan lo chhuk thla teh u. Han ti hlutin Vunglaia te ho pawh rang takin Thangpuia awmna lamah an tlan thla nghal thuai a. Hrangthangpuia bul an thlen chuan eng thil nge ni ta, Thangpui? Renga chuan han ti he haw in Helaiah hian hnu chu ka hmu e. Hnu an lo thup tha em bawk a nih hi. Kha, khalai lung leh lung inkarah khan lut thlain sawlai kan hma chhim thlang hawi zawnga mual inkhawh kham zui lam sawh an hnu hian a kawk tlat mai. An ti sup a. E, a nih phiangsen hi le. Kal khan an hre hle mai maw? Kan fimkhur hle ngai dawn a nih hi. Khawi nge an thlen tawh ang tih lah hriat va ni suh. Hei, tunah pawh min bum kual hrep chu a ni phawt mai a. An hnu kan zawn chhungin ni kan tla a ni titih der mai chu a nih hi. Vunglaia chuan an ti ve bul bul a. Umm, eng pawh ni se, muang chang lovin kal nghal par par mai ang u hmiang. Nakin kan tlai lutuk dah ang e. Hrangthangpuia'n an tih leh hluk takah chuan an hnuchhui lai chu an chhui zawm leh nghal par par a. Eng emaw chen an chhui hnu, an awmna ngawpui hnuai atanga an hmuh chhimthlang hawi zawnga mual inkhawh thla zui mai chhung an luh meuh chuan lo sul haw hun bawr vel a ni tawh a. Chaw ei lova nilenga kal kha an nih bakah invai chau hrep kha an ni bawk a. An chau ve lek lek tawh mai. An hmuh ang ang theirah leh changel laimu te chu an hmawm mawlh mawlh tawh mai a. Chuti chung chuan tuma'n tram thu leh chauh thu an chhak chhuak chuang hauh lo. Hmalam panin an hnuchhui lai chu uluk taka bihin an kal ngheuh ngheuh mai a ni. Chutia biak pawh inbe lova An awmna ngawril lam an lut dawn chiah tih ah an chhak tlang zawlah chuan Hrangthangpuia hriatna tha zet chuan phun bal bal thawm a hre ta tlat mai le. Rang lutuk a ding nghal chatin a thu hniam nghal thuai a, an awmna atanga tlema a la hlat deuh bakah tlang zawla awm an nih miau avangin an sawi erawh chiang takin an hre mai thei lova. Chutah Hrangthangpuia chuan a thiante chu han hui zauh zauhin Hnunga kal kawl a lo hawi vual vual chuan a rawn hmu fuh ta. Mit ko san ak ak chung hian thil awmzia an zawt nghal thuai a. Hrangthangpuia chuan a thawm hriatna lam chu meng kalh rulh rulh chunga kawk zauh zauhin thil awmzia chu an hrilh a, kawl a pawhin a hrethiam ni ngei tur a ni. Nuih sak pah a lo bu ve nghat nghatin Vunglaia te ho chu thil awmzia an hrilh ve nghal zar zar a. Chutia Kawlan thil awmzia an hrilh takah chuan Vunglaia te ho pawh inring nghal thapin thawm dim tak chuan Hrangthangpuia awmna lam chu an pan phei ta a. An thawm hriatna lam chu bawk vak titih chunga hnaih chho hret hretin an mi um ten An thawm an hriat phak lohna tur si ah hian hnimbuk phenin an bawk thap a. Hrangthangpuia chuan, Ti hian kan hual bet vek ang a, chumi hnuah keima'n ka han thawng thut dawn nia. Chumi hma zawng chu in lo ngawi reng rih dawn nia le ka tih hunah Sawia leh Renga in awmna atangin in rawn chhuak hmasa ang a. Kan boruak kal a fuh lo palh thulh a, Vunglaia leh Kawla'n hnung an rawn dawl dawn nia. Tia an chet lak dan tur vel chu han sawi zar zarin an awmna hmun tur te chu an kawk kual zung zung a. Tichuan, Sawia leh Renga chu an awmna atanga vei lampang sira awm tur chuan thawm dim takin an tawlh phei nghal a. Vunglaia chu ding lampangah phei ve thungin Kawla chuan hnung lam atangin a leh hual ve thung anga Hrangthangpuia erawhin tuna an awmna atang hian a pawh ve thung dawn a ni. Chutia an awmna hmun tur theuh a thianten an pan hnu chuan thawm dim takin Hrangthangpuia chuan a hnaih chho nghal hriau hriau a. Mau tluk khat awm vel a tawlh chhoh hnu chuan Chung ho te chu a hmu chiang thei ta. Mi engzat chiah nge an nih pawh hre thei tawhin mi paruk an ni a. An zinga pakhat chu pasal tha a ni tih hai rual lovin a ban bul leh a awm vel chu sapui hamna tih hriat tak hian a ser nuan mai a. Pahnihin silai kengin pahnihin fei an keng bawk a. Mahse, A ngaihtuahna tibuaitu chu ruang pakhat let ngat mai chu a ni. Chu pasal tha lah chuan thlamuan hmel tak hian vaibel a pak talh talh mai leh nghal a. Enghelh dang a neih hmel loh hle a ni. Helai ramrehah hian tumah lo kal tur an awm eih lo ve. Hmanhmawh baklenga kal a ngai tawh lo vang. Muangmarin kan che chhuak a niang chu. A, eng pawh ni se, kha nu kha a ka hnawhna kha phawrh sak tawh rawh u. Kha, a unaupa ruang bulah khan duh tawk han tap phawt se la, chumi zawh tikah a lu kan la ang a, a hmingin kan phum ve nil nial dawn nia. A tira tha te te a kan tih lai che khan kan thu awiin i farnu hi min rawn chhuh let tum lo ni la chu i la dam tur hi a nia. Min rawn um zui kher kher chu a pawi ta nih hi. Makpa tha tak i neih dawn vei nen. Pasal tha kil thang a nawr luih chu a pawi reng a ni. Chu pa chuan an ti chuar chuar a. Khupa, a hmui tuamna kha phelh sak rawh. Han tih zawm zatin. Khupa ni ngei tur chuan a hmuh phak loh chiah a thingkung lian tak phena nula pakhat a hmui an tuam sak tlat lam chu pan pheiin a hmui tuamna chu a phelh sak ta a. Chu veleh hmeichhia chuan, Pute u, khawngaihin min chhuah hram rawh u, min hruai lul suh u. Min hruai bo chuan ka nu leh pa te tu in nge enkawl ta ang? Bakah pasal nei rual pawh ka la ni lo. Ti a tap zawih zawih chungin a hmaah a u ruang chu a kuah vawng vawng a. Chung hote lah chuan chu hmeichhe zah ngaihna dil leh lungchhe van kai a tap hawm hawm thawm chuan an ngeng a chhun pha lo tih hriat tak hian an nuihsawh vel mai mai a. E nula, i pa in ka chanpual tura a tih min pek duh leh tak si lovah chuan nang hi ka chanpual chu i ni tawh mai a. Tikhan ka hmeiah i awm anga, fate min hrinsakin ka fate chu lal thisen kai an ni tawh mai dawn a ni. Nuih huah huah pah hian pasal tha chuan an ti chang deuh khawlh a. Ni e, Thekva pasal tha kawl hrawng leh hruang hrauna zet mai Kilthanga hi a theihna leh a chakna hmanga midangte nawr beh ching a duh tawh chu tihhlawhtlin tum tlat mi Mi buluk tak leh thinram tak mai a ni. Tum khat chu Saizawh lal Thanruma ram chhungah sapui huai sar zet mai hi a tla lut ta tlat mai a. Khawlian lo tih takah pasal tha kawl hrawng tak pawh a nei lo ta chu an beidawng hle a. Chu sapui lah chu A nghal hle leh nghal a, an ran vulh te mai bakah mihring thlengin a khawih ta fo mai a. He sapui an beihna avang hian mihring pawh an inchan nual tawh reng a ni. Saizawh Lalthan Ruma mang ang tih ngaihna hre lo chuan a ram chhunga sapui tihlum thei apiang chu a fanu hmeltha tak nulat hre ve tan ek ek tawh chu nupuiah an nei ang tiin thu a chhuah ta ngawt a. Chu thu chu tlangtinah darh zelin Thekva pasal tha kawl hrawng, a nun chhiat luat vanga tuman pasalah pawh an neih ngam loh, Kilthanga chuan lo hre ve in Sapui bei tur chuan a kawite nen Saizawh an pan ve ta a. An tum ang ngeiin Sapui pawh chu an ti hlum ta ngei mai reng a. Mahse Saizawh lal Thanruma mitmei veng lek lova a inchhungah ngei a fanu pasal tha Kilthanga'n a engamah hmaah Nupui chei taka an chei vel chu a ngaihdan a ni lo nasa ta mai a. He khai, rorel fel hma hava tianga a awm te chuan Chemtei hi a riang dawn em mai. Sailo Lalfanu meuh tiang em em a an riang mai tur hi ka paidam thei hlek lo mai ka ti. Tiin nei a phal leh ta tlat lo mai. Pasal tha Kilthanga leh a kawi te pawh a khua atangin a hnawt chhuak zui ta hial a. Chutiang te a nih avang chuan Pasal tha Kilthanga thinrim chu a inseh ruh rauh rauh reng a, engtin emaw taka chet thawh a tum ruh hle a ni. Tichuan, a ba ṭhing let turin a kawite nen Saizawh tlang chu kai leh ngatin Lalfanu chu an ru chhuak ta ngat a. Chu chu a unaupa rawl thar ve ek ek tawh chuan rawn um zuiin helai hmunah hian Pasal tha Kilthanga'n a lo that ta kha a ni a. Pasal tha Kilthanga pawhin Saizawh Lal fanu hnenah, Ka lawm mana ka hlawh chhuah liau liau i ni. Mahse i pa in a phal leh tak si lo che, a ti ngat reng a nih kha. Ngawi rawh, hmeichhia, han tawng leh teh dek. I lu kha ka la ngei ang. Pasal tha Kilthanga'n a tih that rual chuan a hnung lam atang hian palian hmel tha tak, ngo vuah mai leh la naupang tak, hlauhna pai tel hauh lo, mitmeng a sar zam kalh mai si chu silai tin kawh vah chunga rawn ding chhuakin, I ngam chuan han ti la, i lu bur kha ka thlawh darh nghal loh le. Hmeichhe awm nem zawk te vau tun tun ringawt mai. Pasal tha in ti ve si, i nep hle mai ka ti. A rawn tih thum chhak takah chuan chulaia awm ho te chu phawk hra chungin aw lo chhuahna lam chu an hawi rual nghal thawt a. Eh, nau chahai, tu fa ar ah lo nge mawi nih chai chu le? Thekva pasal tha te thil tih kham zawnga chet i rawn thawh ve ngawt. Khawi khaw tui liak ngei nih i sawi dawn em? Min chhang rawh. Min chhang lo a nih ngat zawngin tawng thei lo hlen turin i lei kha ka hlep ngei ang. Pasalṭha Kilthanga chuan an ti vin deuh ṭhak a. A hma a ding palian tak mai leh hmel la naupang tak si chuan chhang lova a chhuk melh run takah chuan Pasalṭha Kilthanga chu a ruk tak chuan a zam ruh ang reng hle a. Engtin emaw tak a tha vah manin a sai ru der der mai. A naute pathum phei chuan mihring pangaiah pawh an ngai lo hial zawk a, Khupa phei chuan a engamah hmain zun fep a lo thlauh lo chauh a ni ber e. Chutih lai tak chuan an veilam sir atang hian mi pahnih silai tin kawh vah chungin an rawn chhuak ve leh bawk a. Finrawl chhuah tumin awm vaih zawngin ka ngenmu hian mi leh sa a thlir hauh lo va nia. Sawia chuan a rawn ti ram ve hmak a. Uai! A fawngcheltu nih chuan a huai theih viau mai maw? Tute nge kan nih a? Eng mi nge kan nih chiah hi in hre chiang meuh maw? In mal bei a min cho in awm em? In zahpui awm hle mai ka ti. Zirtirna in dawng tha lo hle a ni tih pawh a chiang teh kel e. Kha, Palianpui, naupang thang duang tak khan min han hmachhawn dawn em niang? Tih pah chuan Saizawh Lal fapa a tukzalna a chempui hriam bak hlar mai chu zam map lo hian pasaltha Kilthanga chuan phawrhin Hrangthangpuia chu an tin vah a. Chutih lai mekin an awmna chhak leh thlang atang chuan palian tak mai pahnih anmahni hmachhawn hmasa bertu aia te deuh hrat tur hi an lo chhuak ve leh a. Kilthanga kawite phei chu an beidawng ru tak zet tawh a. Amah Kilthanga ngei pawh pasal tha huai sar leh kawl hrawng tak pawh ni mah se, a buai ru phat phat hle a ni. Ehe, vei khar khar che chuan, tu fa ar ah lo nge maw i nih zawk le? A ben a ben hlum thak tur i nih hi A ben a ben hlum thak tur i nih hi le. I ngam a nih ngai chuan a hlehin kan inhlep ral thak zawk dawn em niang? Vunglaia chuan a rawn ti vawt deuh raih a. Chu thu zet chuan pasal tha ah pawh kei ka ni in ti ve ngat. Sapui leh ral lu vawi tam lo khai tawhtu Kilthanga chel chu a ziat hle a ni tih hriat takin mengsen rum chung chuan a khur hlak hlak tawh mai a. Hachang a thial ri rap rap mai bawk. A aia naupang zawk leh tawn hriat la ngah lo tih hriat ngawih ngawihna chutia an tawng khum ta chu A thinrim tlawm la lutuk chu tawng pawh a tawng chhuak thei mai lo hial a ni. Chutah rum deuh nghut pah hian, Tute nge maw in nih phiang san chu le? Hringnun tawmna hi mit khap kar lek chauh a ni tih hi in hriat ve ngei ka ring. An tih vin deuh thak chuan, E hre teh reng mai pu a, khawikhua leh tui nge kan nih chu i hre chak viau a maw? Ka hrilh mawlh ang che. Mahse kan hming leh kan khaw hming i hriat leh rualin Rihlipui daikaiin pialral lam tluang i zawh ngei ang. Nuih sawng pah hian Kawla chuan lo ti hlukin, Keini hi Zopui lal Zaliana mite kan ni. Kha, i bula ding kha Thangpuia a ni a, Ka bula mi hi Vunglaia a ni. Kei hi Kawla ka ni a, chuan khalaia mite kha sawia leh renga an nih kha. Hriat bel duh dang i la nei em ka pu? Han ti deuh nghatin, E, leh lawkin, sawi tawh ang khan vawiin hian i lu kan la dawn, chu zawng chu a ni e. An tih zawm leh zat a. Chhunzawm leh zel tur.